ton hriat dah khawm ziak tu hriat a hil thang pakhat na kan thian pa pi thla hei hi WhatsApp lama ka dona nia min ron thon tu hian ama ming le a kho ming hi ti la na rem ti lawa mataka thil thleng nge ni ti ro chu kan hredona nia tuna atong tu soyang hian da le thor mayang o kan khuwa hi Mizoram chunga khote takte ania ami cheng te po hi kan tlem hle ani kho ming le kan ming hi chu soilang lo mai la kan thian ho hi mi panga kan nia kan kumpo hi ain thlau te chiam hlom lo kan thian zinga upaper po kum som panga nia keile midang te ro chu kum som pathum ve kan lani school kan ban ve le a chuan thuang zon lui kan ti mai thina chuan ai bu chin kal chu kan rel thlu ve le mi maya kan phur tlang hlom khop mai he lui thlen ma deuh hian kan huan hi awm boka kan relang nge chuan kan in siam ta ngal sap sapa kan in siam fel nuwa chuan phur le tha tho takin kan kal zui ta ngal ani chon nulam da ni bor vela chuan kan huan chu kan thleng ta ai bu kan ti chu kan zong ta ngala kan thian zinga upaper chuan a mu thuaya a thenin mol kan lo sat bok kan in pe nuwa chuan kal chu kan siam zui ta ngala ka lawa chuan lui po chu kan thleng zui ta maya thuang zon lui kan thlen nuwa chuan ai bu chu kan chia thata zela kan ai bu lak po atam tham nen kan chia thlak chung po chu arei du phian mai kan chia zon nuwa chuan ni chu atla pel or chau boka kor chu thui fe zo thlain ai bu chu kan chia thata ngawa chutia kan chungzel nuwa chuan kan chia top na chuan kan chol ta enge mo chen kan ti tia kan chol zat nuwa chuan ni po liam felin athim de urum rum to nge nge in bua sai zui deuh sang sangin kanai bu chi en tur chuan kanin pe zui ta thuaya luidung zo le tin kanen chhole tranta hetia kanen chho hian thuilu tuk lo kan kal tong tia chuan thil dang lam kan tong ta thlat mai le mak deuh mai chu kan hmalama hian min makhal tu kan nei ta thlat mai ni chu kan kal thak lama kan hnu le kan tui pal hu ni hau si lo hian lungpui chunga te chuan tui pal perna hnu hu ze zui hi kan mu ta thlat maya heti lai hun hi ruwa su lo ti kan chiang tlang hlom boka amak kan ti kher mai midang ron kal ve anum la kan resi lawa chu thil chu mu theu mai la lau mel pu le mak kan ti thu tu ma chuan kan soi chuak lem lo thung ti chuan kal zelin chakai man tura rampo kan mu mek lo chu nia kan chia tan na kan thlen hnu thleng chuan chakai pakhat chi kan mana chu tiang taka chakai awang ta le pakhat chi kan mana wang chuan amak kan ti em ema kha kan ma sul hnu lo nei tup khan min man khalani te chu kan ring tarung rum mai heluya hian trum danga po ai bu chi a hian kan kal fo thina ke ni chang ni lovin akal to reng reng hi lo cham hian an hongai mi lawani chuta kan ngai thalo chu kan ding ta veka heta hian cholang u tin kan chol zui ta ngala chutia kan chol hnuwa chuan kei chuan kan thuna bulvel chu torchlight chuan ka chhun kwal thuaka chuta le kan sira lavak lo nim ka dawa chuan mihring lu ni chi si lo ram salu hanti tur po ni chuang lo mel nei ve si atak chu pitar ni mai om zok enge moni hi ka chhun fu ta mai ni chu a mel manga chuan kan thian pa pi mel ang ka ti vei fu mai chu vele rak deuh that chung hian ka thian te chu ka ko mu ve ngal sata an ni po chuan an mu ve rol chuan an rak zui ve ta thot maya reilawa chuan kan vai chuan hlauna chuan miran man zuin kan rak zui ta nuai mai chutia pitar ni mai om loading then thu ta chu lo chi po wani su lau hlop le okhor dar chunga inaw chul chung chuan kan tlan che da ngala launa wanga tlan chhe kan ni boka atua ma chu in ngak bik om su chak tak chuan kan huan lama chuan kan tlan chho ngal roka a then phei chu kan trap deuh por nge reilawa chuan kan huan omna kan thlenga kan thil mu zat chu ami me ana bok nen thlan hu zui chung chuan huan po kan thleng ma khop mai huan kan thleng to chung po chuan kan hlauna chu ala re chuang hau lo chol muang e lo chuan kho chung lam panin kan kal le ta ngal nal nala kan kal ka ti tak na nga
atlanin kan tlan ani zawk ma awm e chutia kan tlan zel chu khua kan thlen hma deuh hian khaw chhungah chuan zai khawm thawm ni mai tur hi kan hre zui ta chu zai khawm thawm lo chhuan ana chu kan thianpa te in ang kan ti tlang khop mai man hmo taka kal le tlan fawm chung chuan khua chu kan lut zui ta kan be sei hau lo chuan kan thianpa pi kan khua upa ber chu alo thireng mai hi lo ni a thi hma pawh hian kan thianpa hi a pi hian a duat em thina luidunga kan hmu pitar mel pu kha kan thianpa pi thla ni ngei tura kan ngaia a pi thla khan aron kan vea kan ngai tangot mai ni hetiangang hi mundanga po soi tur hi om nual ti ka hria ma se hetia kan thianpa pi thla ni ngei tur kan hmu thu hi a hnulama po hian tu ma kan hril zui ta lem lo tun chuma po hian ka thianpa te chung kwa rem ti nain karon soi ve le top mai ni panina ramhoi palian kan zui hei hi tluang te a hun thar aizol thil tonania keima ngein mai chana ka zonia ani hian ama ton riat mai ba ka a thian te ton riat ngai nom le hlom tak tak min hril nuala a chunga po kalom hle ni tuna ama soyang hian da chuak le mai la ke hi JCB operator ni in mun san sana na thokin kan kalkul na sa hlea mi ton riat ngai nom tak tak hi kalongai thla do thina na thoka kual thin ta chuan mi te tonang pui hlawm chuni lo ma se ton ka nei ve nual mai tun chuma po hian ka ton le ka thian pa ton hi kan tho ve nge kumsang ni pariat mai kha la nia aizola kan thian nai vai tak lung kolami hi aboral lo maya aruang zuya kalve nge chu tha hriain ka thian pa chu ka som tangot mai ani po chuan alo du ve tho ani po chuan alo du ve maya ruang zui tur chuan kanin bua sai zui ve ta ngala ti chuan zinglam dariat bor vela chuan ai zola tang chuan kanin zui chuak ta tluang taka kalin chahmalama chuan lungkol chu tluang takin kan thlenga kan thian pa hi min ngai thlom le abura om nuam takani boka uitu po anga hle ani a toy zong soi tamai la chutia kan thian pa kan lumen nu atu ka aruang kan vui zo nu dar thum bor vela chuan lungkola tang chuan aizol lam chu kan pan ve le ta holam kan ni ta bok nen kan man mo te lua lo boka ser chip kan thlen hian zandar ko bor dar som a nai thuak to ome ko vale mezeli lo kan lam koi zok nuwa chuan kan kal le ta ngala Walbeng road lama tang bok chuan kan kal lea chutia kan kal zel chuan chal khan petrol pump kan thlenga alo re vei thiap to kan tlan zela vai trak ho chol na thin sai lam ram hnuai kong chaka tanga tuiron kho thlak na kan thleng ta heti hun lai hi dar som pakhat vel ani to ome tui kan dole zat nuwa chuan kan tlan zui lea ma se thil dang lam tak kan tong ta thlat mai le kan ma chuan chhum dum ni mai om ti deu roi hi akal ve zela chu mai ni rawin chhum chu azing chho mup hrim boka kan kal lai hi furani bok nen engluwa kan ngai rawa chuta le kan ma chhum dum chabik mihring palian ang tak mai chu kan nai tak dewa chuan ram huai ni ange ti turin kan ma chuna tlan ve ta zel mai ni chu kan motor ken hi ven ania first gear kan da po chuan atlan hlei thei ta de lo mai ka thian pa chuan phok hra miron en chung hian khi thil khi chhuma zong ni lo khi alian lu tok tin ameng phok ta kher mai keila bang bik lo in ven nana kan chem ken chu kan chu tangota chak bak lo chuan ram huai palian chu kan zui ve ta zel ani kan motor la chu tlan chak thei hek lo le zep na ke mo patling pahni kan ni e ti lo chuan kan tha khorin kan hlau dun kher mai ke ngat phei chu thlan fi min buala kamur oi thei hialani chu ram huai palian la chu apeng du der silo achang chuan ading thim le run thina ka te khin ber chu savom lian tak hi mihring angin tlan ut se chu tiang chu ang berin ka hriani reilawa chuan company ho omna 71 an ti chu kan thleng chawa chu ram huai chu tlan chak sawin koya aliam puata kan muzui dalawani magdeu chu kan motor pot chu aspid ngain atlan le thei ngal veka nunglama pot tu omang maya
tlan chho tia kha are le vek to ni chutia kan tlan zel chuan truck accident na mi panga an thina le jei pakhat accident na kan thlen chuan boruak chu ron uap le churin kan motor po amuang le vek to helai accident na hi chu kan tlan fo na le a hun laya zoram deng chuak accident thlen na kha nia kan hre chiang ve khop mai kan motor muang le ta po chu hlau du to bik lo chuan kan tlan lui tangata ma se kong si le hnung lam chu kamel ol lo ka thian pa po chu ti bok lo nai min man thar le a kamur le oi to ka thian pa po in ti pachang sa te ma se a tong khor hlak a chuan a hla ve hle ti chu a chiang reng mai ti chuan kem khat don kan tlan le hnuah chuan kan motor po chu a pa ngai zui ve le ta chu ve le kangam tok le tlin to ka chak chuan ka tlan zui tanal nala cha khai hotel kan thlen chuan kan pa ngai ve le deuta thok la dun hokin kha thil zat chu le mi na an soi hi koi wak ngai lawa ram huai ngei zong hani khale ka thian pa chuan aron ti chuak phong mai dik tak chuan kan zia ta dewani maya kan la hlau dun hle ani ti chuan har sana tok to lo chuan ai zol chu kan thleng ta ni kan thian pa truck driver thil ton hi ta lang zui le taila ma se ming dik tak hi kan ti lang lo thungang aton kumza chi kha ka hreta lova kho chak lam champhai thlen ma company na thona home pipe da turin akala ama soyang hian soi chhun zong mai la ka handle man hi an chung kolama in nei anom dona wangin an kholama online nia chumdanga po mania kalchang ka nei phone chumdanga po mania kalchang ka nei phone midang som boilo chuan chonhlama chuan ka chuak chhota lot la kan nia tlan vut thei kan ni lo chu thusan ka man mo lutuk lo boka har san na tok lo chuan ka tlan zela zandariat vel ani to mai thei tia chuan dul te ka thlenga hotela kan chonla thina chuan chok eya chok e zewa ko wa le zial kalam le nuwa chuan kolkulatal zanria tum chuan ka chuak zui le ta ni har san na tok lo chuan ka tlan zela kolkul po ka hla to lo tia chuan ka motor chu a chiang lo zui datlat mai le kolkul tal lu sham tuma ka han be po chuan a tang hlei thei to de lo kan pu te lam po chin ka hril ta ngala company lama asiam thiam an ron kal tur thu min hril ngal thapa thla chu amuang huai mai khodai mai ni to boka zanin chu motora rek mayang te in ril ru ka siama heta herani ka hlau em mai ka ton tak ni zandar ko bor ani chho to nen glass chu up hui khup lo deuh chuan ka tlu zala kolkol kho chung lam thom po ala thafu mai chutia kamu chu kalo mu hin zui mak chuni in zandar som pakhat bor vela chuan tu ti hriat lo le mu tur om si lo hian ka sama na zet mai miron tham ta mai ni chu ka har chiang kher maya ka phone chu ka ban zui thuaya chuti lai chuan ka motor body lama chuan na sa zet mai hian voi ni hi aron beng hing dot mai au tha chung chuan tunge ka han ti tuara torchlight te ka pai chuan ka side lam chu ka han en kol ngal seta ma se tu ma moiro ka nei shan lo atira chuan tu te moin min fiama ka ngaya ma se sana ke na tu ma ka mu tak lowa chuan mi hring chu ani lawang ti ka ring thiam ngal maya zan rei thom re ani ta nen lawna chuan miron manin ka tha chu a khor zui dar mai chumi ti zual tur ting chuan ka motor hnung lam home pipe chung vela chuan suloi khop hian a rile dop maya ka mul thi chu ading ngal sung mai kong khar glass chu a phui ngal zatin pon lam chu ka mel ton zaka patlin pui chu ti taka mu hlei lo hlawa ka nom chu ka thana tlat maya ka chemte pai hum chung chuan ka side lo lam kong khar chu hongin ka han chhun kuala chu ta le ka thil mu chuan min wa han ti hlau khere kong sim him kara chuan putar mel do to lian em mai kal liam tur chu ka muta maya chung lama chuan ka tol lu roka kong khar chu ka lok zui ngal mak bok ka lung phu su dup chung chuan rilwa tong trai na nen ka mai mi ching tangot mai khatiang em putar mel chia kha kala mungai lowa rei tak po ke ngam me lo chu ni e vanei thak takin thom dang aron nei to lo hlawa ka lom na chu sang takani akal ta dai nge ka vela chuan om reng ti po ken chiang ngam to lowa
en le tur poin kong khar kha ka hongam to lawani launa nen thlamuang lo zet chuan kom tak renga chuan kol bul aron eng tran tla tlem chuan ka hlauna po zia jinglam suma chuak te aron tlan ve le zel ta ka chuan pon lama po ka chuak ve le ngam ta khoen nuwa po chuan putar ka mu na lai vel chu ka hnai thangam der chuang lo dar som khatona chuan mechanic te po ron thengin motor chu har salu tuk lo chuan an siam thata holama po zan tlan lo ram tum to chuan rilru ka siam ta sau sawa khatiang ngem ema ram hoi putar mel chiale thom nei na thei kha amaka ton le po ka du to lo tin a thil to na hlo thu chu war takin a soita ni pathumna ram hoi kal khom em ni he thil hi thuain hlan chhon deuh to mani se atak nge ania a mun le hun vel po zep om lovin atong tu tong kamang hian da chuak le thor mayang o kum sang kha chakwa samriat pakua traul thatop lam vel ni tain ka ria ser chi pachanga mar para electric hrui na tur ban khur lai na ho tu lam ten min pe veya ser chi pachanga buar pui thlengin BRTF motorin kan kala heti hun lai hian heng lai kong hi lai tharania motor ve vak po om ngai me ulawani he kan na tho mu thok tur hian kanu phalpa puzira serical chara thok nen kan kala khur lai tur hian kho chaklam unaute mi som banga la in thekai nan thok an na tho endik turin ser chi pachanga thenjol thleng chu baikin kan kala thenjol atang chuan kan na thona mun tak then hlum kan kal leya achangin motor kan man chopa atam jok ma chu kein kan kalani helai kan na thona lama hian thloma nei te po an oma bok te an siam ve bok helai bok an khona tang hi chuan kan na thona mun hi kem ni le chan ve ve lekani towa a mun kan thlen meu chuan thim mul ani der to mai helai mun hi ram ngo cha tha zet ni in hruizam lam po atam kher mai chutia kholo tlai ta ka chuan ki le thuai mai chu kan tumril runga la ma se kan na thok te chuan voin lama chakai le sanga an man thu soin so e ve ngal tur chuan min han soma min som tak le ta chuan so e ve ngal chu kan tum ta ni puar el eu chuan jan ria chu kan ei ve dang he ngeya rei moi to kan hanom le nuwa chuan kan riana tur lampan chuan kan chuak le ta kilometer chan ve or kan nakal o me tia chuan thom dang lam tak kan feta tlat mai le ngopui thim khung noya chuan mishing tam fe tur tong le zai deuh murmur thom chu kan hre chiang le zualta kan han ngai thak chian deuh chuan kan hmalam mai lawak lo kong thlang lam ni chuan ka hria chulaya mishing tam fe tur thom lo ngot chu amak kan ti kher mai kan kal le deuh nuwa chuan thom mai ni lovin ngopui cha takara chuan thil eng deuh khup mai hi kan hmule ta tlat mai an thoma chuan mishing tong le zai ni chi apon kan hreta lawa zep thu cheng lo kan hlau dun ta khop maya mul thi atinga keingat phei chu kamor deuh oi thei kanu phalpa chuan eng thil nge ni tangai an tong thom chu so ente ayeng kut mai ati tham deuh triaka lau fu e ti lo chuan mi chakai chitram wa kemo ram wak tui choi vel an niang ka han tingota ke ngei po chuan ka thil soi chu ka ring hau lo a chan po an tong ri chu om zanei lawa rak satli abak ani tlat lawani tin heng lai rampil ril le ngo cha chuan tu man tui an choi hau lawanga me chereng po ani lo tlatani an thom ri noi mai chuan terila thamer thei tlat maya kan si det ken ve pakhat chuan malam chhun chung zelin kan kal lui ve dangat ngata mak deuh mai chu chulai zon kan thlen chuan chung mihring tong ri mur le zai thom ni om tak chu are ve duk mai ma se eng devero chu ala om reng thung hilai mun hi kan kalna konga tang hian lunga vom phak le kania chuta le borok chu ron uap churin kan han kal le tur chu ke chu kan pen hlei thei ta der lo thom chu kan chhuwa thangam bok si lawa to khoma za uaya zira eng thil nge kan kalui ngai ka han te zui supa ani na taka chuan kan khor chhe chu ani dun tamaya thil dang lam han mo chu kan nei chuang lo eng thile moni hian min tham bet ni ber hian ka hria chutia kan kalui ve ta ngata chuan kan pel vel thei ta
kanu phalpa nen hian in ko ngai tak le trong dun bor bor thin kan nia tun trum zet zong helai bo ruak hi a tha mana in kan hlau dun nen trong zai kan chat lo dun chiang kher mai chulai mun kan pel pel nu re lawa chuan bo ruak uap chur po chu zia dewin keini po kan jang le ta hok hian ka hriani chak tak chuan kan kal le tanal nala kan riana mun turami te hne na chuan ramwa kemo chakai chhit anom le omlo chu kan zot ngal thuaya anni chuan tu ma anom lo thu le midangkal an mu lo thu min hril keini po chuan kan thil mu le hriat chu kan soi du ta bik lawa ama se makan tina chu azwal tul tut mai kha kan thil ton mak zet mai trong ri nuai le zai deuh chi chi ri kha han ngai toilet pon enge an soya enge an sakti kha hriat tur fak aun chuang der lawa chu mai ni lovin eng thil nge eng phut kha ni ta ang sapuya niang ti donila eng phut ngai si lo ani lo le saphai lung hlu dol niang ti donila trong le zai ri mur thom om box sia thil mak le danglam tak chu ani ngei maya mihring chu an ni der lo ram hoi kal khomin eng thilamo han tia kan ngai ta top mai ni hetiang thil tong ve to hi zoram mun danga hian om ve ta kangmo atong le hria kanom chuan comment lama in lo soi ve don nia palina ama angchi achang chuak he thil hi atak nge atong tu pa thian pa hne na changa kan don ania atong tu tak hi chuan a soi thadu de lo chu tiang ania wang chuan ming dik tak le kho ming dik tak hi tar la na rem don lawa ming hi kan phuat chop mai don ani tin anni thian dun hi tuna chuan kum upalam kum somsari somriat nai thuak anni ve to bok ngai thla kanom nan atong tu tong kamangin da le mai la he thil hi zoram boy re to lam belami khania khati khunlai khan tunlai ul bun kan tiang hi ala tam lo hle mai yuti kha ramwak mi chuan kan ken berania kan khoram thing khoram kan nei kumania kan thlo ma lak ve po chu chang che chung kwa ti taka azak falua lawa tin heti lai hian manin silai ka nei ve lem lawa kapu zonte yuti kha ka ken thin chu hani mai solkar tlon deuh thak thakin ramlama ka tab deuh chot thina kan fa te an la puchi bok nen kan nula in lama aw mangai deuh chot bok sia chu tiang chuan in sang kan chana tanga kumni thum chung kha chu mani thlom malam mani chau chuan ka vil deuh to pani ber maya kan soi tur tak hi hemi thing khoram kan nei kumami hi ni nge tin helai thing khorama hian huai oma thom le thil danglam deuh tong to po hi an lo om ve le zau thin bokani furlai en tran lai ania heti hunlai hian nu ram thlawin ram kariaka kan zawa po hian ram riak hi anum ve thlu bok tlai khat chu kan waw ma nama hian theiria le thingna changra lan chang turin ka in pu chuaka hemi ma hian tum khat chu ka ba chang to nge a an tlan na sat ang huin ka chang chuak mai lo thung tun chuma po hian a hla lo boka tin ka vakal le tangata tlai lam dar thum bor vela chuan thom dim le film khur takin ka thleng pheita thang te ka do sa chuan ka thu fel ngal thuaya thelei le wa hui rol te po chuan theira ra chu an tlan ve lai mai rei fe ka thut nuwa po chuan ka sir mar lam thing khoram in phanna lama chuan zong rol chu an ram lo chau maya khuat lai lam don to tia chuan zong rol ram na lama chuan thil ri thum deuh dat hi ka hreta sajai mo ron chua an tumaningat mai tein chumilam hoi chuan ka thurem ta ngal thuaya thok le khata thlina fe hian aron thode vu ka theire kunga wa hui rol po chu an thlo dar ngal huk mai ngai that lo na nei lo chuan thomom na lam chu ka thli renga chu ta le chiang fashion hian ro khum tiamin kauri chu ka hreta tlat mai ka phu deuh dora ramwak dang ron kalin min hmu aniang tin ka han hoi kol ngal zaka ma se tu ma hmu ka nei lem lo ka ming ngein miron aw sia voi khat chu ka han fai fu ve tangata chhon tuiro chu ka tong ta hau lo thung miron aw tu chu anom ngeya tin ka hnuai le ka vel lam te chu kamel kual thuaka moi ro chu ka nei chuang lo thok le khata there kunga le kap sen pahni chu
warfe mai hian thanglam hoi chuan an ram tak ngek maya furlai ti taka chhum chu ajing deuh chuaya boruak ron danglam chuan miron tham er bok nen ka om chu anuam ta de lo mai khotlai lam to thimdon hnai ani chuan thelhei pahnih po chu ram chung chuan an tlan chheta ka thanglam there ku hnuai lam ka hoi thlale cheina ka thil zuk mu chu ka hlau kher mai le keima ang chia ka thuam no hak ang chia have bok chu ka zuk mu tamai ni chu ka phuna salutuk le laulutuk chu ka thunna tang chuan ka tla lo chau maya ka mor chuak vek hian ka in ria leilam chu abi deuh renga chengam chi ka ni to lo ka sazu te chu atom te ngal vek mai ka silai chu ka dom khor ngar mai chuti lai chuan ala hoi kol vul le ngal miron mel chau chi lo ma se a mai tlanga chuan keima chi ka nia ka thil mu zet chuan min tham na ti pialamani chutia mani angchia hanchan chuang chu ram hoi bak ani don lo ti chu tu ma sil ka ngai lawa chhum jing le khothim tran to nen chiang fak chuan ka zuk mu thei talawa re lawa chuan nim kara chuna lu ta nge am pau zui ta dai mai he thilan chung hi hun rei tak chuni lo ma se ka mu chiang boka makati na le ka hlau na chu ain chen hial o me ka mu zui tak lawa chuan thom dim tak le man mo tak se chuan ka chuk nga la lo lam chu ka pan tanal na la hemi chin ba khi chu hriat mu mal ka nei talawani ka har le me chuan kan ina khuma ka lo mu to a helaya ram riak dang ten milo boy som dan hi han ta lang tai la khatia thinga tanga ka chuk kha ka lo kal ngal reng lo chu ni in ka lo aw vaka chutia kaw chiam chu kan lo ra le lama om pulian moi te pa fa ram riak ve tho sabariat ngai thla chuan lo hria in miron ngai benta hi halo nia an soidan chuan kan thlam an tlo ma sa zeta kalo om tak si lawa chuan midang pun belin azana chuan ka sa chana lama chuan miron zong ta ni kho thelo le om je nei lawa karak vak chu thlam lama min ruai chawa khosikin katlun hlu ta ka chuan heng lai kan zawa ramriak zong in pun khomin kholama chuan min zon hota hi lo nia ka har le hian atuk fere san hun velani towa nasa takin ka khua sik zuya ka dam chuale po hi an ring me hlom lawani chuti lai chuan ka sampo hi atlakol deuh vek mai ka biak mu mal le thei deuh nuwa chuan ka thil ton min zo po chuan ka soi thadu lem lawa ka khosik sang lutuk boi wanga niang tin ka chang mai thin ma se ka chazia le mit menga launa la om tlat mu thiam chuan an oi kher om love kan nu po chu angai atha thei de lo mai naw no lo pom nen ka har chu ma chuan alo trap deuh char mai ni ome kha thil ka tom zet kha chu shom takani tun nuwa ka ngai toilet po hian amak ka ti top thei lo pathian zara damaka chuak le te hi kaloma chu ba ka samte po amang ni chi lo ma se aron ro vele nual po hi kalom khop mai tin puro khuma chuan athil ton danglam tak a thian pa hena soi chu pungur lian a chuan min hril vele ani